Kum 28 a thil thleng Jose Mourinho-a'n a sawi hi a ngaihnawm ang reng khawp mai. Portuguese manager hian ti hian a sawi a, Maicon hoa Siena kan hmachhawn tum kha ka la hre reng. Maicon khan Christmas-ah chawlh a neih theih nan yellow card panga a chawi ziah thin tih min hrilh a. Tichuan yellow card panga a chawi avanga match khel thei lo tura an hrem laiin hun nuam tak hmangin a awm thin tih te pawh min hrilh hlawm a. Tichuan Maicon-a bulah chuan ka va kal ta a, yellow card pali i chawi tawh a, chawlh i duh avanga yellow card chawi belh leh ṭal i tum a, Tun match-ah hian yellow card i chawi chuan chawlh ka pe dawn miah lo che, ka ti a. Ani chuan, Anih goal khung ta ila, chawlh ka hmang thei angem? a ti a. Kei chuan, I chawl thei chuang lo vang. Mahse, goal hnih i khung chuan i chawl thei thung ang, tiin ka chhang a. Tichuan khami match-ah khan Maicon khan goal hnih a khung a, a kawr a phelh avangin yellow card a chawi ta bawk a, chawlh pawh ka pe zui ta a ni. Chawlh ka pe satliah ngawt lo va, kar khat dang a chawlh ka pawh sei sak ta hial zawk a ni, a ti. Jose Mourinho hi zawng pa dangdai, pa ngaihnawm ve tak a ni chiang khawp.